Pathian tu thiang him ilongai thang u Genesis bung som thum na tin rakil chuan Jacob chu fa renga shin saklo ti a in sha chuan alai zon nu chu I chik ta a tin Jacob ne na chuan fa te mi pero chuti lo chuan ka thi ang ati a tin rakil chunga chuan Jacob thin chu alo ur ta thu ta ti chuan iril ra phal lo tu pathian ai o tu em ka ni ati a tin ani chuan ente ka boi nu bilhai so ama so poro chuti chuan keipo in ama laka fa te ka nei ve the nan kamal chunga hian fa hring donia ati a ti chuan a boi nu bilhai chu anu puya ta na pe a tin Jacob chuan ani chu alo pola tin bilhai chu araya Jacob chu fa pa shin sakta a tin rakili chuan pathian in mi ngai to a ka o a she boka fa pa mi pe ani hi ati a chu wangin a minga chuan dana asa a tin rakili boi nu bilhai chu arai le a Jacob chu fa padanga shin sakle a tin rakili chuan pathian buanin kalai zon nu ka buana ka hne ta ati a ti chuan a minga chuan Naphthalia asa a tin le ai chuan fadanga shin sakle tari lo fowa foti a in sha tin a boi nu zilpai chu a hruaya anu puya tan Jacob a pe a ti chuan le ai boi nu zilpai chuan Jacob chu fa pa shin saka tin le ai chuan avawa nei thak mati a ti chuan a minga chuan gada asa a tin le ai boi nu zilpai chuan Jacob chu fa padanga shin sakle a tin le ai chuan kawani lo mei cheu chuan ni lo mitingot don ani hi ati a ti chuan a minga chuan asera asa a tin bulak lain Reuben a chuan phula chuan zolai di ava mu a anu le ai hne na arun la a chuti chuan rakilin le ai hne na khongai takin ifa pa zolai di chen khat mi pete ati a tin ani chuan hne na ka pasal mi chu sakhi thil duai emni ka fa pa zolai di po hi mi chu sakhi tum le zelamo ati a tin rakili chuan ani lo le ifa pa zolai di aya hian zaina amut puyang che ati a tin tlailama chuan Jacob chu phula chang chuan alo honga tin le ai chu a muak turin alo chuaka mi pol tur ani ka fa pa zolai di in ka hot to tat si chia ati a ti chuan chu mi zan chuan amut puita a tin pathian in le ai chung trai na ngai thla a ti chuan araya Jacob chu fa pa pangana a shin sakle a tin le ai chuan ka boi nu chu ka pasal hne na ka pe ka wangin pathian in ka hlo mi peta ani hi ati a ti chuan a minga chuan Isakara asa a tin le ai chu arai le a Jacob chu fa pa parukna a shin sakle a tin le ai chuan pathian in thuam thatak mi leitira ti chuan tuna zung ka pasal chu fa pa paruk ka shin sakta ka wangin ka hne na cheng to anga ti a ti chuan a minga chuan Zebuluna asa a tin chu mi hnuah chuan fanua hring le a minga chuan Dinai asa a tin pathian in rakili chu a hrerenga ti chuan pathian in a tung trai na angai thla a chhul a hun sakta a ti chuan a raya fa pa hring ta a tin pathian in kaming chia a chhil ta ati a tin lalpa chuan fa padang mi pek bel cha le ro se ti in a minga chuan Josepha asa a Jacob le Labana an indor tin heti hi ni a rakili chuan Josepha chu a shin hnu in Jacob an Labana hne na keima omna pa ngaya karam lama ka hona turin mikal tir to ro khai irung ka bol chan ka nu puite le ka fa te hi mi pela mikal tir ro irung ka bol sak zia che chu ishe sia ati a tin Labana chuan hne na mi khongai thei chuan la om tari che lalpa chuan nangma zaran malmi som ti INin ka hria sin ati a tin ama vek chuan I hlo tur chu chu ruat la mihring te ti chuan ka pedon chinia ati a tin ani chuan hne na engtin nge irong ka bola engtin nge iran chu ka hne na an om ihria alom alokal ma zongin
tlem te chau kalo kalma zongin tlem te chau ineya tuna zong tam tak ka an lo chan tak hi ka pen na lam apianga lalpa chuan mala som zel chi ani amai ro chu engtika nge keima chung kwa atan ka tho chwa ve ang atia tin ani chuan enge ka pe kang che atia tin jacoban engma mi pek tur ani lo he thil hi mi ti sak chuan iran ruwa chu ka thlanin aveng le ange ka thla in ka veng le ange voina hian iran rual chu kawa en chuak vekang kawa en chuak vekanga miram zinga ahangin aka chiknu le ahangin aka pho le ahang apiang le kel zinga avarin aka chiknuk nuk le avarin aka pho te chu chutata chu ka shwai chang zelang tin tu na china chu tianga lo piang te chu ka hlo tur ani miang chuti chuan tu na china imit mu a ka hlo kong thua I local hun chuan ka fil na hian mi chan sak mayang kel zinga avarin aka chik nuk kel zinga avarin aka chiknuk lo le avarin aka pho lo le biram zinga ahangin al ka nena imu apiang chu karuka iruat mei turani atia tin labadan chuan ngai te isui ang chuan tiang miang atia ti chuan chu mini tak chuan kelpa avara zetan le avarin aka pho zong le kelnu avarin aka chiknuk le avarin aka pho zong avar te la piang chu biram zinga ahang zong te nen chuan a hruai changa a fapa te kuta ape a tin ama le jacopa kara chuan nithum kala a tira tin jacopa chuan labana ran rual dang zong chu a thla le ta a tin jacopan hriang le vai khal le thing se tiang hring ala a apil a khok var thlia a tlanga te chuan avar chu atilanga tin atiang pil kho te chu ranwal ten an run in chin na tui ina thlenga te tui luan na a ti chuan ranwal te ma zon zela ada ta a tin tui in tura a local lai chuan an lo rai chan china ti chuan ranwal te chu tiang zona ti chuan an rai chana a zetan te a ze chiknuk te a ze pho te a run hring china tin jacoban biram no te chu ada shanga tin ranwal te chu labana ran ruwa zinga a zetan le ahang zong lam chu a hoi tir china ama ranwal te chu ada shang china labana ran zinga chuan ada lova tin heti hi ni a ran chak deuh te chu a rai chen a piangin tiang zinga an rai chan theina turin jacopa chuan tui luan na a ran mit mu a chuan tiang te chu ada china amai ro chu ran chu an chan a that lo chuan ada chin lo chuti chuan ano chan cha deuh lo deuh te chu labana ta ani zela a chak deuh te chu jacopa ta ani zela ti chuan jacopa chuna satakin alo punga ran rual lian tak te boy nu te boy pa te sangong se te sabeng tung te alo nei ta a labana nena ta jacopa atlantia tin ani chuan labana Genesis mungsom thum pakhat na labana nena ta jacopa atlantia tin ani chuan labana fapa ten jacoban kan pa ta zong chu alak sak veka kan pa ta mi ani heng ro puina zong hi a mo ni an ti thu te alo shita a ti chuan jacoban labana mela ena tin ngai te tun malama angin achunga achatalo ti asha a tin lalpa chuan jacoban hena I thla tu te rama le ilai chin te hena
hole toro anena ko umzel donya atia tichuan Jacob chuan mi atira phula aran rual omna lama chuan rakili le ai chu akova tin an hena inpa mel kal muin tun malam angin ikachunga achata lauti kasha a nima sila kapa pathian chu kanena umrengani nangni po inin pa rong hi kathe patopin kabul ti in sha a nima sila in pa chuan mi buma kalho hi foi som lai miti danglam sakto a nima sila pathian in kapoya khoi aphal lawani aje chiknuk te chu I hlo ani ang atile ran zong chuan aje chiknuk te an shing china tin aje tan te chu I hlo ani ang atile ran zong chuan aje tan te an shing chin chutiangin pathianin in paran te chu alak sakta a keima mi pe ta ani hi tin heti hi ni a ran te chu an rai chen lai chuan kamumanga chuan ka handa ka tin ngai te apa ran bo tu te chu aje tan te aje chiknuk te aje zingjung te anni chin anni ti ka mu ani tin kamumanga chuan pathian ban tir kovin Jacob milauti a tin ke in heta hi ka om ka ti a tin ani chuan handak la enro apa ran bo tu zung so aje tan te aje chiknuk te aje zingjung te anni so labanan ichunga athil ti zung hi ka mu sin ke hil lungphuna sashiak inoitna ka hna thu itiamna bethel kha bethel pathian kha kani tuna thola he ramata hi chhuakla ipianna rama chuan hole toro atia tin rakili le ai chuan an changa anena kan pa ina chuan kan tan chanbo le ro khom tu reng ala om chewem ni ani chuan mi khwal angle ka mi ngai to ani lom ni mishala kan man po e zo vek to sia pathianin kan pa laka sum alak sak zong te chu ke mani le kan fa te ta ani hi chuti chuan pathianin I hna asoya piang chu ti ro khai an ti a ti chuan Jacob chu athova afa pa te chu anu afa pa te le anu pui te chu songong se chunga te a chuan tira tin kana an ram a apa isaka hna kal turin aran zong le asum khol khom zong aran mu te padan aram rama akhol khom te chu akal pui taveka tin labana chu abiram hulme turin akal deya tin rakili chuan apa milim te aruk saka tin Jacob chu suri mi labana shat lo hlanin akal ruta deya atlan bo tur chu ashil lova chuti chuan ani zung nen chuan atlan bo ta a tin athova lui pui chu akana gili tlang lam chu ma chanin apan zela labanan Jacob a tin ani thumni a chuan Jacob a atlan bo ti labana chu an shila ti chuan a unau te ashwaya nisari kal a uma gili tlanga chuan phata a tin suri mi labana hna chuan zana amumanga pathiana lokala anena Jacob hna acha engma soilo turin film ko ro atia tin labana chuan Jacob chu a phata a tin Jacob chuan apuan in chu tlanga alo zar to a tin labana po ina unau te nen chuan gili tlanga an zar ve ta a tin labana chuan Jacob hna ithil ti hi engti zia nge ni le kashiat lo hlana ikal ruk daya chemsin boy te angmai maya kafanu te ishwai bo ni engwangin nge aruka itlan bowa mikal ruk sana limna te nen hla te nen khuang te nen chingchang te nen ka thlana tur che in mishil lova ka tu te le ka fanu te ka foi phal lo ni athak takina ni thil iti ni ti che thei che ka ni sin nima sila ipa pathian chuan nizan khan Jacob hna achia tha engma soilo turin film ko ro ti in mi bia ani tin ipa in ngai to em awangin
kal chak hle mala engwangin nge ka pathian te mi ruk sak ni ati a tin Jacob chuan a changa Laban hne na kalhawa wanga ni ifanu te hi mi lak lui sak da ange ati a tupo I pathian te I hmu na piang chu an lung lowang kan u nau te mit mua hian ita ka hne na chu en chiang la ta che ati a rakilin a lo ru ti Jacob na hri si lawa tin Laban chu Jacob puan ina te le ai puan ina te bo nu pahnih puan ina te alu chela nima sila a hmu lawa tin le ai puan ina ta chu a chhuaka rakili puan ina chuan alu le a tin rakili chuan milem te chu a lo la a sakawng sei thuam hnu zinga a lo da a lo thut nan diama tin Laban chuan a puan in chung chung chu a dap veka nima sila a hmu lawa tin ani chuan a pa hne na I ma a ka thaw peilo awang hian kalalpa thin ur suang che meiche dan pa ngai chu ka chunga a lai tak ani sia ti a ti chuan azong ani ma sela bilem te chu a hmu zo ta lawa tin Jacob chu a thin ur ta a Laban chu a hawa Jacob chuan Laban hne na enge ka bo chhia ta enge ka swal na mirun vak mai ni ka bungrua zong I dap vel po in I in chung a boro bungrua reng enge I hmu ni keini pahnih hi mi nga tua theina turin ka unau te le I unau te ma a hian daro hei kumsum hnih zet I hne na ka ta a Ibiram puite le Ikel puite chuan an no an hring swal ngai lawa Ibiram rual zinga a pa te po ka ngai si lawa ramsa se te po I hne na karun thlen ngai lawa kein abo ai chuan ka twar zawk thina chhuna ruk emo zana ruk emo ka rul I phut thin hetiangin ka thin chhuna ni sa le zana khovatin miti hriom em thina mutpo ka hmu ngai thin lawa chung kumsum hnih chung zong chuan I ina ka oma I fanu te pahnih hlo turin kumsawm le kumli I rong ka bola I ran te hlo turin kumruk ka bol le a ka hlo la chu voi sawm lai ti dinglam si a ka pa pathian Abraham pathian Isaac tia chu ka hne na lo phei sela chu tuna po hian ruk ngota mi hon tir nge tur ini hi pathianin ka hriom zia le ka thawrim zia chu a hmu a ni zana chuan a zil cheu ani chu a ti a tin Laban chuan a changa Jacob hne na fanu te hi keima fanu an ni a naupang hi keima naupang an ni a ran te hi keima ran an ni a I hmu zong hi keima ta vek an ni voina hian heng ka fanu te chunga hi le an fashin te chunga hian enge ka ti theiang ho te keile nang hian thu I thlung te ang chu keile nang kara hriat na ni ro se ati a ti chuan Jacob chuan lunga la a lungphun na ta na phuna tin Jacob na u nau tin hne na lung la khawm ro u ati a tin lung an la khawma an la a an tiang khawma tin lung tian khawm kianga chuan chu an e a tin Laban chuan chu lung tian khawm chu Jegar Sahadutha avo a Jacob ero chuan gali davo a tin Laban chuan he lung tian khawm hi voina hian keile nanga kara hriat na ani hi ati a chu wangin a minga chuan gali vua ani ta a mispa vua ani boka Labanan in chena kan hunin lalpa chuan mi veng ton ro se ka fanu te hi iti re thea ka fanu te lo hi nupui dang inei chuan tuma kan hne na an lo na a ente pathian chu keile nanga kara hritu ani ati si a tin Laban vekin Jacob hne na he lung tian khawm hi en la keima le nangma in kara he lung ka phun po hi ente poi in khoi sak turin ke in he lung tian khawm hi pelin i hnen lama kalau kal lovang ti le
nang pu in he lung tian khom le he lung phun hi pelin ka hnen lama ila kal lovang ti he lung tian khom hi shat na ni sela he lung phun po hi shat na ni bokro se Abraham Pathian Nahor Pathian anpa Pathian chuan kan kara thu ngai twaro se atile a tin Jacob chuan apa Isaka chi achu chu chalin chia chamta a tin Jacob an tlanga chuan in thoina alana a unau te chu chang ei turin a kowa ti chuan changan eya tlanga chuan an riak taloma tin jing taka labana chu athowa atu te le avanu te chu afopa mala soma tin labana chu akala ama omna lama a holi ta a Genesis pungsom thum panina Jacob an Esawa tok turin a in puwa cha tin Jacob chu akal ta zela tin pathian van te ko ten an lo to ka tin Jacob an ni chu a mu chuan heng hi pathian pol ho an ni ati a ti chuan chu mi mun minga chuan Mahanaim avwa a tin Jacob chuan Seir rama Edom phul lama a u Esawa hena chuan ama a zwa ko te akal tira an hena kalalpa Esawa hena chuan heti hian in soi turani ichialo Jacob an heti hian ati ani laban hena chuan kami khwala tun thlengin ka om ta renga bong pa te sebong sabeng tung te le beram te boy pa le boy nu te ka nei loma ti chuan imit ka tlun theinan kalalpa shil turin mi ka ron tirani ati ti in an ni chu thu a pe a tin zwa ko te chu Jacob an hena an lo kir le a iu Esawa hnen kan va thlenga tin mi zali ron shwain muak tur chi in ka lokal nge sin ti in an soya chuti chuan Jacob chuan alau em a amang ang ta a ti chuan an hena mi omte beram wal te bong wal te sangong se te chu pol nia asema Esawa chu pol pakhat nena alo kala atha chuan pol pakhat la om chu an tlan bo theyang ati a tin Jacob vek chuan o kapu Abraham Pathian kapa Isaka Pathian olalpa iram lama le ilai chin te hena hole toro ti chuan ka ti chang chemi ti tu ichialo chunga khongai na zong ilan tir le thutak zong ilan tir kya zinga te hian ate nau berpo mutlak ka nilove he Jordan lui hi ka tiang nen chap ka kana tuna zong pol ni zet kaloni taki khongai takin ka u kutata Esawa kuta atang nge chu mi chan hi mangche nu nau chopa mi ron tha kalau si a nangin ka ti change nge yang chia I thla te chu tui finria ta chiao vai vut chiar sen lo khophiala atamangin kasia mange ati a tin chu mi zan chuan chuta chuan riak ta tin ani zong mi kelpui zani le zinga mi kelpui zani le kelpa sum ni beram pui zani le beram pa sum ni sangong se sor lai som thum an no te nen bong pui som li le bong pa som thum sabeng tung pui som ni le sabeng tung no som au Esawa tan lumana ala shanga tin chung chi chu pol ti ashang chevin achialo te kuta akol tira tin achialo te hena chuan kama akal kai ula pol tin hi kar ni tir zel ro ati a tin ama shwai tu hena chuan ka u Esawa chuan ato chia tu mi nge ni khoya nge kaldon ima a umte hi tu te nge tia azo hun che chuan ichialo Jacob ta anni kapu Esau itan lo mana athon che ani hi ngai te ama po kan hnunga son om ti ang che ti in thua pe a tin adot tu le ranwal khal tu dang zong hena po Esawa in mu hun chuan chutiang bukin in soi turani tin ngai te ichialo Jacob chu kan hnunga son a om ti bokang cheu tin thua pe chowa loman kama a kal hianin athin ka ti dang lamanga
chu mi hnuah chuan mel ka hmu ang tichuan mi lo lawmah na a ti ani chuti chuan lawm an chu a hmaah chuan a kal kai ta a ani erawh chu mizan chuan a pawl zingah chuan a riak ta a Peniel hmunah Jacob an mi a buan tin zanah chuan a thowa anu pui te pahnih leh a bawinu te pahnih leh a fa sawm leh pakhat te chu a hruaia Jabok lui kaiah chuan a kai ta a tichuan an ni chu a hruaia lui chu a kai tira a neih zawng zawng pawh a kai tir bawk a tin Jacob chu amah chawin a awm ta a tin mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a tin a hneh lo tih a inhriatin a malpui ruh chuk tuah ah chuan a khawih sak a tichuan a buan lai chuan Jacob a malpui ruh chuk tuah chu a lo pelh sulh ta a tin ani chuan mi thla rawh khawfing pawh a chah dawn tawh hi a ti a tin ani chuan malmi sawm rawh chuan ka thlah lovang che a ti a tin ani chuan a hnenah i hming enge ni a ti a tin ani chuan Jacob a ti a tin ani chuan i hming chu Jacob an ti tawh lovanga Israel an ti tawh zawk ang Pathian leh mihring i beia i hneh tawh sia a ti a tin Jacob chuan ani chu a zawt a khawngaih takin i hming mi hrilh rawh a ti a tin ani chuan engwangin nge ka hming mi zawh ni a ti a tin chutah chuan mal a sawm sak ta a tin Jacob chuan chu mi hmun hmingah chuan Peniel a vuah ta a Pathian chu a hma ngeia ka hmu a ka nunna hi zawh ani si a ti ani tin Penuel a pelh lai chuan ni a lo chhuak a amah chu a rawn chhun a a malpui awang chuan a lo bai ta a chu wangin tun thlengin Israel a thlah te chuan malpui ruh chuk tuah a khel tha awm hi an ei ngai lo Jacob a malpui ruh chuk tuah ah chuan a khel tha lai taka a khawih awangin Genesis pungsom thum pathumna Jacob an Esau a tok tin Jacob chu a han dak a tin ngaite Esau chu a hnenah mi zali te nen an lo kala tichuan a fa te chu Leai hnenah te Rakil hnenah te bawinu pahnih hnenah te a sem thliah a tin bawinu te leh an fanu te an fa te chu a hma tawng berah a dah a Leai leh a fa te chu a dutah a dah a Rakil leh Joseph chu a hnung berah a dah a tin amah chu a hmaah chuan a kala a ubul a thlen hma chuan voisarih lei si in chibai a buk a tin Esau chu amah lawm turin a tlan a a pawmah a ir a chuk thuah a fuap a tin an ṭap tun ta a tin Esau chu a han dak a hmeichhia te leh naupang te chu a hmu a tichuan i hruai te saw tu te nge ni a ti a tin ani chuan Pathian in khawngaih taka i chiah a pek a naupang te an nih saw a ti a tichuan bawinu te chu an mahni leh an fa te nen chuan an lo kal hnaia an kun a chibai an buk a tin Leai pawh a fa te nen chuan an lo kal hnaia an kun a chibai an buk ve a tin chu mi hnuah chuan Joseph leh Rakil chu an lo kal hnaia an kun a chibai an rawn buk a tin Esau chuan ran rual ka tawh zo zai tikah eng tizia nge ni a ti a tin ani chuan ka lalpa i mit ka tlun theih nan ka ti ani a ti a tin Esau chuan ke pawh in ka ngah e ka nau i neih zawng zawng chu i ta ni rawh se a ti a tin Jacob chuan ni lo ve i mit ka tlun chuan khawngaih takin ka lawm an pek che kha mi pom sak rawh Pathian hmel hmu angin i hmel ka hmu a ka chungah i lawm si a Pathian in mi khawngaih awang leh ka ngah awang leh hian khawngaih takin ka thil rawn pek che ka pom rawh a ti a tichuan a thlem a pom ta a tin Esau chuan haw i ka lang hma ka hruai sakang che a ti a tin ani chuan a hnenah naupang te hi an la tek leh beram rual leh bawng rual ka hnenah awm te hi no hruai an nih ka lalpa i hria e ni khat chauh pawh an khalh sak lutuk chuan ran rual zawng zawng hi an thi mai ang ka lalpa khawngaih takin i chiah luah hmaah hian ka la ke chuan seir tlangah ka lalpa i hnen ka thlen hma lo chuan ka hma a ran
kal hi an kal thei tok ang zel le naupang te kal thei tok ang zelin zawi muangin karon chhum zel ange ati a tin e chawa chuan kan hena mi thenkhat te hi kan nu chiah talang cheu ati a tin ani chuan nga kher mo kalal pa mitlun tir mai ro ati a chu wangin esawa chu mini vek chuan si ir tlang lam panin a kir le a tin Jacob chu sukot muna chuan a kala ama tan ina sa a arandi tan buk te a saboka chu wangin chu mun ming chu sukot an ti ta a tin Jacob chu padan aram ramada a local chu thamang takin sikem khwa kana an ram chu a thlinga dai kianga chuan a puan in chu a zar ta a tin a puan in zarna mun chu sikem pa hamura fa tilaka tangka za in a leya chuta chuan mai cham siama minga chuan Elohe Israel avwa a Genesis bung somthum palina Jacob fanu dinai sekeman aswalui tin le ai fanu dinai Jacob na shin sap chu miram nula te muturin avaleng chuaka tin hif mi hamura chu miram lalfapa sekem chu ani chu alo mu a tin amana ammut puya atlom ta a tin aril ru chu Jacob fanu dinai chunga chuan a tlata chu nula chu amangaya ani chu tongkam thatakin abia a tin sekem chuan apa hamura chu abia a chu nula chu nupuya minei sakro ati a tin Jacob chuan a fanu dinai chu sekem na ti borbang ti alo shia a afapa ti chu phula aram zinga an oma ti chuan an lo hon ma lo chuan Jacob chu angoi renga tin sekema pa hamura chu Jacob beturin an hena akala tin Jacob fapa ti chuan an shat vele phula chang chuan an lo hong ta a tin Jacob fanu mutpuin Israel ho zinga thil swal a thlak tak thil ti haulo tu chu ati ta ka wangin an lunga ya an thin urta em a tin hamura chuan an ma nia bia a ka fapa sekemaril ru chu infanu chunga tlata khongai takin nupuya nei tir ta che u ti chuan in nei to nang u infanu te min nei tir ula kan fanu te po nei bokro u ti chuan kan hena in omanga rampo hi a duai fowang henga hian omin sumdong ula henga hian lo in timukro u ati a tin sekema chuan nula pa le anu tra te hena me khongai ro u ka hena in soya piang ka pizelang cheu manle thil pek chu engzat po ngen ula in ti ang zenin ka piang chu engpo ni sila nula chu nupuya minei tir pot mai ro u ati a tin Jacob fapa te chuan an farnu dinai chu ati borban sakawangin sikemali apa hamura chu ngam thlem na in an changa an soi ve a an nena he thil ser tan lo mi kan farnu pek hi kan ti theilowang chu kan tan mingchian tur ani si a hetianga intiam chau hian in thu ang chuan kan rem ti in thu ang chu kan rem ti ang in zinga mi nipa to phot chu ser tanin kemania angin ombula chuti chuan kan fanu te kan nei tirang chewa ke ni po in fanu te kan nei tir bokang nga tinin hena kan omanga anga chikhat kan lo ni do nia nima sela ser tan konga kan thu in zom do no chuan kan fanu chu kan shwayanga kan kalmayang anti a tin an thu chu hamura fapa sekema chu ati loma ti chuan tlangwa chuan Jacob fanu chu adu hle awangin chu thil chu rei rialovin ati tamaya ani chu apa chung te zongzong zinga mi te za berani a tin hamura le afapa sekema chu chuan an khokul kongkhar chu an thlinga an khwa te chu an bia a
somi te so min rem ta kawa ta min rem takin an oma chuwangin he ramah hian awmin hengah hian sumdawng rawh se ngai te u an tan pawh ram hi a zau tawk si a an fanu te saw nupui ah nei ila kan funu te pawh i nei tir bawk ang u ni mahsela chi khat kan lo ni na tura kan hnen a awm chu hetianga kan tiam lo chauh lo hian somi te sawn min rem tih pui dawn ani serhtan an ni angin kan zinga mipa dawh phut chu serhtan lo ni ve sela an ran te leh an sum te an sa zawng zawng te kan ta ani vek dawn ni lawm ni an thu hi i rem tih pui mai ang u tichuan kan hnena an awm dawn nia a ti a tin hamura leh a fapa sekema thu chu a khawkulh kawngkhar ah chuan chhuak zawng zawng te chu an zawm a a khawkulh kawngkhar a chhuak zawng zawng mipa dawh phut chuan serh an tan tir ta vek a tin heti hi ni a an nuthum ni ah a nat lai tak chuan Jacob a fapa te zinga mi pahnih Dinai nutra Simeona leh Levi chuan an khan dai ve ve kengin a rukin khua chu an bea mipa zawng zawng chu an that ta phiar a tichuan hamura leh a fapa sekema chu khan dai siamin an thata sekema in atan Dinai chu an hruaia an chhuak ta a Jacob a fapa te chuan an mi thah te chu an nang chinga an farnu chu an ti borban saka wangin khual chu an rok ta a an biram rual te an bawng rual te an sabeng tung te an khua a thil awm te an lova thil awm te chu an lak saka an sum zawng zawng leh an fanau te leh an nupui zawng zawng te inchhunga awm a piang te chu an mana an rok boka tin Jacob an Simeona leh Levi hnenah chuan nangin he ramah awm te zinga Kanaan ho leh Peris ho te zingah hian huatmi phurh tirin nangin he ram awm te zinga Kanaan ho leh Peris ho te zingah hian huatmi phurh tirin mi timang ang hle ani kei tlem te kani awang hian mi bei turin an inpun khawm anga mi that mai anga tichuan tih boranin ka awmang keile ka chung te nen hian a ti a tin ani chuan kan farnu hi no chi chuar ti angin a ti tur em ni ang an ti a